Ngailo lamah min lo ngai lo se, Kohhran te hetiang khawpa sawi chhiat ka duhna a ni lo a, amaherawh chu kan dinhmun chhiat zia a taka hmutu leh hretu ka nihna lai kha ka sawi chhan a ni mai a. Thu pakhat kan zawh ve duh chu tawpna ber a ni tawh a, kan hnung khan i dam lo ve hlauh mai a, damdawiinah te in awm a. Testimony min hrilh teh a, eng nge testimony tih lai teh kha. Keini mihlim ho chu kan che hlek a, aw thlarau mi kan che hlek a, aw kan che hlek a testimony hi ni zel a. Ka sawi duh zawk chu hei vawiinah min rawn kan a, an polite lo phian a lehlam a chu an kan ber dam lo ber nana kan sawi lo hrim hrim a. Ka pa ti dan tak a. Zoram hnukkhawih thil Mizoram tan an theihna leh finna nasa tak vawiin thlenga la hmang te titi ngaihnawm leh bengvar thlak tak mai part tuna chu i han ngaithla chhunzawm leh teh ang. Ngaithlatuten kan comment dawn a nih chuan a tawp thleng ngaithla hram hram thin ila. Party ruihchilhna comment changkang lo a awm lo deuh ngei ang. A ke sum thei tawh lo a sawi kha ti ka lo ka tha pawh lo ka duh ka ulh ka tawng thei tawh lo reng Chuan a cancel leh ta. Umm chuanin eng pawh ni se a ni leh aw ti ta a ni. Pathian zar ka inhmin a niang chu maw kha ka inbiak tawpna ah khan eng pawh ni se work order hi an lo issue hman chuan ti ngaina awm tawh lo vang a. Mahse department hotute ka lo be leh phawt ang ka rawn hrilh leng che a ti ta a ni. Aw le ka ti ta chuan kei ka tlan chhawk tlang Ka tlang tlang chho ta dur tlang ka phur a tena chuan khan ang pawimawm kha chuan Pu Van te pawh lawm thap tawh ta kan tan trek tawh a ni kan tan trek tawh tih lai tak khan min nga vel chiam tih khan min rawn phone ta a ni Pu Duh kha hming te ka cancel mai dawn open tender in ka peng rawn ti ta chiah ta a ni kha maw khatah khan system chungchang pawh kan sawi a ni kha system chu lam kan monitor tur a rawn ti a ni kha maw amah pawhin contract hna ringawt ni lovin Khalai pawh ka sawi tur tam tak lo a. Khalai tak news ah kha chuan Pathian hi van ropui tak em, Pathian in kan ti ve lam a ni la mi. A duh pawh kan fak alawm reng a. A tukah khan kei pawhin Facebook ah tlawm a hun a tlawm tlawm ngam i huaisenna. A lo ri ve, a lo ri ve. Ai pu duh a dinhmun kha ngaihtuahin maw khati lai pawh khan. Puisin. A fakawm em a ni. Khati khawp a amah ngei pawhin a lo tih tawh kha a dik lohna a zuk hmuh ah khan sel leh ngam kha. Facebook ah kan fak, YouTube ah kan fak, WhatsApp ah hmun Kha lian hminga lian hminga vang a ni lo Pathian vang a ni tih kha tam tak ka ngaihdan chu ni tan e pu duh chu a piang thar tak tak a ni e keipawh ka lo ti a ni. Kan siam a piang thar i piang thar vek te pawh ka ti ve a ni chu keipawh kan lo phur ve tlang hlawm lutuk a. Heta hman atanga maw sawmkua leh tih atanga Ka beisei chiah kha hei hi ni ka ti chiah, ka thinlung pawh hian hriat a rei tawh ania. Chuan khami khami kha lo in archana chuan ta an in ti ta a, kan cancel leh mai ti ta, chumi hnuah chuan an open Chu chu an an open ta lo ta a nih chu, MP in thlan a lo nia, tiraw conduct rules in min phuar ta, chu a hnuah khan Pu Ruat nen hian engtia kal tak zel hi an leng teng kan tia, PWD ah kan han zawt ta a ni. Lehkha thil kha keini chuan Dan ang takin CPWD Works Manual ang chiah hian Restricted Tender in tihna tha ber ang kan lo ti ang ti kha kan duh dan ni keini pawh. Restricted Tender lem ni lo, Restricted Tender dik tak chu a tha lutuk a ni. Contractor tha tak. Aw, kha kan duh dan thlap a ni ta, a va lo awm ve. Restricted Tender chu hna emergency tha lutuk kan duh chang kan tih tur a ni. Aw, aw, aw. Khatiang a tih an lo tum mek lai khan mahse chu an aia an aia thuneitute ti tawp tawh mai ang sorkar minister lam atang khan an phal ta lo ta. Chuan departmental works a lemin chuan zpm PSC member pakhat thawh turin a lo ti fel te. Tender a an pek tum tho a kha a ni. A hmami tho kha. Departmental in kha pa tho a kha. Hmani kan zu kalna kha a departmental ta a. Ta chuan work supervisor an siam ta a. Supervisor nen. A hran pah chuan an appoint chuang lo department dang angin PWD chu tlem chuan kan la technical deuh a, work supervisor, manager an appoint ve lo, department an work an tia khatah khan under current in a thawktu kha an awm ve a ni mai. Tuna work supervisor, manager kan tih department dang ho tih deuh zawk ni maw? Aw chu chu PWD kha an entawn a. An entawn chuan an thiam lo zawk zel a. Entawn lem lem ni lo. Lem lem a ni ve a. PWD a work manager, supervisor kan appoint ngai lo reng reng. An thupui hna a that phawt chuan an ti ve a. Ka fel let der a. A tunah chuan kha hna that phawt chuan tih kha ka sawi thin kha. En mi a that chuan a tawk. an ti na ni. Aw chu aw chu A hmel En thu a that chuan. A hmel a that pawh chuan a rilru chhe mahse. A piang thar em khawi pawh khan a ngei hman ti vel a ngai lo. A mawng a len a, hnute a len a, that viau chuan tawh. Chumi kal zel ah chu ni ta a ni. Chu system kha dik lo ta phawt ta a ni. A hnar a fir lo ta a ni chu. A hnar kha a hnungal pang mai a ni. Tah chuan thil a lo kal chho zel ta. Chuan a hnu lawkah khan Home Department hnuaiah PHQ Open Tender quarter 26 sakna dik lo lutukin system dik lo lutukin an duhsak chu a inpe leh ta theuh mai a ni. Chutah chuan thawm rinawm tak kan hriat danah phei chuan zpm mla candidate tling lo mi 13 tana an ruahmanna te tur tuk tur tuk. A chu dik chiah tunah khan kan han bei ta lo lo a tawh. A receiver maw contractor address a kal kan an kal a leh hming a kal a, a lo receive te kha candidate ho te kha lawm an nih reng. Sawi tur awm hlei nen. Chu chu vangin tang kan zawh duh che chu maw tikhan kan lawm lutuk kan mittui tla Pathian kan fak Pu Dawma hi Pathianin a hmangaih a Melo Piangthar tak a ni tih kan lawmna kha Khalai bawr velah kha chuan ka hmuh dan mai mai ni chu. Pu Dawma hian a zawl nei treat che a ni. Pu Dawma hian Pathianin a rawn tirh then len hmang a thusawi piang kha awih kha tum ve a ni, mualpho pawh pawi ti lo. Pathian hnathawh a ni. Pathian hnathawh a ni tiin a ngai em a pawn. Chuan a kal chho kal chho a tuten maw ni nitin a han leng a i leng ve tawh si lo va, Pathian a pawl hnem bik chuang si lo va Pu Dawma khan. Tah chuan dinhming hei ti ve mai mai ni hi Pu Dawma ngaithla ngaithla duh suh tia Pu Duhma nena spiritual taka maw thlarau taka in in manna lai kha Pu Duhma khan a hmuh dan che kha thlak chho chan ta ning ka hria ni ka chuan. Ka hre lo le kha lai kha nge. Chuta tak chuanin Pu Duhma khan chakna thlarau lama chakna a hmang hman chiah ai khan nangmah amah tibuaitu Lianhming hian vested interest a nei ni, thil dang zawk a ni tih a Beitun awm ta ni. Ka hmuh ve dan chuan hei chu maw ram leh hnam tana thawk ni se eng pawh an huam ang, park pawh an huam ang a, eng pawh an huam ang. Amaherawh chu mahni leh mahni party tana thawk an nih avang khan kha an nihna tibuai thei tur a nih avang khan an huaisen tawk thei ta lo a tih hian an nawi ta zel. Ke ang ngal lutuk, ke ang ngal tuk ta. An number one kha Pathian ropui nan ram leh hnam tan a ni tlat lo va. Chuan Ne khatah khan khatiang a rawn tih takah chuan umm ka cancel ang, open in khatiang an tih chiah kha chuan dik tak chuan Facebook ah te pawh Nitish Kumar, Arvind Kejriwal kan mamawh lo thinlung tak tak kha kan ti a ni. Pu Dua ka chhuan zia chu mittui tla zawih zawih ka tawngtai sak alawm Pu Dua ka sawisel deuh pawh ni chuan kan rawn khap vat a mawi deuh teh na. Khatiang chho kha ni ta ni mahse chu sawi ang khan a hnu lawkah Khati khan open a ti ta lo chuan departmental works lemin ti khuan an duhsak zawk a kha. Vawiinah pawh la zo lo. Aw, sakawr tih chhun kha. Khatiang khan i chho ta zel te chuan next ah kha khan min han ti down ta phawt ta a ni. Khatah phei chuan Pu Duai ka mawhpuh khawp mai a. Mahse tun hnu hian thurin awm tak ka hriat danah chuan Pu Duan kha thil kha a lo hriatpui tawh lo. Maw midangin midang Hmangin Minister dang hmangin thuneitu hmangin tikhan a lo inti zawk a lo ni ta a ni tih ka hre leh ta a, ka rilruin a ang reng khawp mai a. Chuan chumi hnu ka sawi ang khan Home Department hnuaia PHQ Open Tender lam lo chhuak leh ta, Police Quarter 26 sakna hei a tur tuk ta, chuan Lok Ayukta kha i hovin hetah a entertain thei lo va, tiraw High Court in contract hna kha chu bail kha thei lo aw. Chuan mahse Lok Ayukta khan an an zir chiang ta, thu tling a ni hei hi ti ta tlat mai a ni. Chuan Vigilance ah pe phei a, an in an lo X-ray leh a, chhui chian a ngai min ti leh ta. Chuan ACB nen chhuin chhui ta. Tunah chuan. CBI ah pawh pek tlak an ti a maw? Pek tlak ni e. Mahse CBI ho kha an tul lutuk avangin e hei chu kan ti hman ngang lo a ni an tih vang chauh a ni. Manipur buai nen. Aw Manipur ram buai nen maw state buai. Chu chu mahni lawk khan an chairman khan min hrilh avang khan kha maw? Chumi avang chuan maw i Pu Hriat i zawhna kha chhang chho zel dawn ta ila kar kan peng kan peng ta tha vek a. Khatiang system an kal tawh vang kha chuan a dik thei tawh lo tlat a ni. Chuvang chuan i Congress tlukna ah chiah contract hna ah, sum siamna ah, mnf tlukna ah chiah tender contract hna ah, sum siamna ah bawk an tlu leh dawn, a tawlh panal an thleng dawn tih kha chiang ta a ni. Tunah phei chuan an thleng tan der tawh zawk. Tunah hian an contract hna inpek dan reng reng hi dik a ram awm mang tawh lo ta a ni. Open tender lem a nia, departmental works lem a nia, supervisor lem a rawn chhuak a, contractor ni loin contract an thawk a, contractor ai kal lak zawng zawng nen. Chuan restricted lam bang chu engmah an la sawi hrih lo. Amaherawh chu tun hnaiah kha Saski sum hnuaiah, Saski project hnuaiah. I Pu Zuala sawi kha cheng vai bel chhe 124 leh 70 kha a vaiin contract hna 76 kha a wholesale in restricted tender blanket approval an pe tawp mai a ni. A rapthlak lutuk. Kha khan sawi feh lawk teh Mizoram tan a that loh dan tur. Restricted tender tak tak chu ti se a tha tho ang a, kha chu a hmutu tur hre sa in anmahni duhzawnga kha An pe dawn ta tihna a nia. Ok, Khatah khan. Awmzia chu blanket a receipt tender phal kha a pawi lo va, amaherawhchu chu an thlan danah khan a A system a kha, a system kha dik rawh se. Khawiah khawvelah blanket approval kha tiang kha an pe dawn lo hrim hrim ta a, an ti dik lo phawt ta a ni ti dik lo chu, an ti dik lo nawn leh dawn ta a. Tuna hming a sawi ang khan restricted tender tih nan chuan condition pali Condition panga kha pawimawh tak pawimawh khan kha follow miah loin ti khan An ti ta, Khami zui zui tel a, khami dan khan a ngaithla ten a mawl ber pawn changkang ber pawn restricted tender eng nge awmzia nia. Ni, restricted tender han tih hianin hei a lar chho ta viau mai a, restricted tender hrim hrim hi a dik lo ni lo. Tuna Pu Zula sawi ang khan condition a awm ta a ni. Tehkhin nan hna hmanhmawh thlak tak a ni a, contractor na zawin an thawh thei lo a ni an tih te. Tin defence lam thil tih te maw eng emaw vip maw lampang thil security te kha tiang nuh neuh kha awm ta a ni, guidelines a awm vek. Chu bakah thiamna bik leh thiamna bik leh machineries pawh contractor tunah contractor kan pali ka ni ta in neih miah loh khawl kei chuan ka nei ta a ni, khami ka khawl hman a ngaih khan a ngai tlat tawh inchhang ve thei lo. Aw chuvang chuan restricted tender chu Central PWD in uluk deuh an duan a nia, fimkhur takin. Hna changkang deuh thawh nan. Aw aw, hna tha tak leh changkang leh hmanhmawh thlak te, contractor, first class contractor pawh ni la maw? I qualified lo thei. Aw, i qualified lo thei tlat, kha bik ah kha chuan, kha hna ah kha chuan, a nature of work ah khan, Chumi khami awmzia bik chu, kha a awm. chumi awmzia chu kan hriat tur chu open tender aiin restricted tender khan hna uluk a tih chi ni ta nia. E tih reng mai, Tih ran nan pawh che ta, ok kan dem lo. I Kumar chu contractor ni ve khan awmzia awm lutuk dawn lo va, an thlan ho te chu technical an thlan ho te chu hna lo thawk tha tawh thin, hming tha, infrastructure infrastructure nei tha ta ni. Chuan kan zawh duh lai tak ta te chu tunah khan Zamui tih kha Chengvai bial chhia 629 630 vel Vaibel chhe Vaibel chhe 130 vel hna hrang hrang infrastructure 76 76 thawh nan khan tah chuan mnf ho ah chuan zia deuhin ka ring a mnf ho kha thlan dawn a Saski kha hmun nia maw nawi te te an sem a ngawi ngam an tih vel bawr te an sem a Saski chu infrastructure building nan an ta a ni tah chuan ok Saski hman tang hman Allocation leh design ah chuan an fel. Marawh chu ka zawh duh tak chu hmani kan zin dun khan i sawi zawk a chu. Hna 77. 76. 76 ah khan an thlang ta ni tawh. Chuan department khan chu chu PWD mi thlangtu. Department hrang hrang. PWD chu tam ber. Tam ber. Department hrang hrang an thlang ta. Tah khan a ni leh i Contractor hming lar bik khan an ta ni. An sawm allotment pawh an ti vek tawh ni maw? An ti deuh vek tawh ang aw. Ti deuh vek tawh zawk a. Tah chuan a lo lar rawk kha min hrethiam se la, kha contractor khan thil tha kan duh vang zawk a nia. Tunge ni kha kha pa kha pa khan sawi khan sawi lawk teh ZPM mi leh sa nia. Tlanmawi a hming pawh kha. Kolasib pa kha. Aw aw a lang ngun khawp mai. Aw Tlanmawi khan vawi zat vel nge hmuh ang i rin dan in. Ka chhiar chiah lo va. 20 30. Hna deuh hna hna khanin. A lian tham deuh. Aw amah a hming kha chu awm ve zel ta a mahse a hmutu ah chuan a tang vek lo vang a a competitor sa tan kha chuan lo va tang tho ni chu. Kan thianpa pakhat contractor sawi mai ang pakhat pawh kha A hming kha han hawh an dil thin a, ka hawh tir duh lo va tia contractor tha deuh mai a nia, a chhang tur khanin a qualify ve leh bawk si lo va, A tam tawk a nih tha bawk chu sia. ZPM kam rula te an ti tawh a ni. Chuan Pu Tlanmawi chuan Pu Tlanmawi chu min lo hrethiam sela, Pu Ruata nen pawn kan hre duh trawih chawt a, i inah pawh inah pawh chawk a nei lo kha. Puisawn ni lai khan ani pawh chu mnf Vel te Congress in an Mi bright lai lutuk khan mi bright lutuk a nia. hna a hmu ngai lo ni ka khawngaih tho kei pawn Mi hna a thawk hna thin. pawh tha a mi hna te lei chhawng a A thawk thawk ve thin. thin a ni Chu maw. chu ZPM a zawm hma chuan tan muai mi fel lutuk a ni ram hmangaih lutuk. I em ZPM a zawm dawn pawh khan min rawn hrilh ve a. Pu Hriat ZPM hi zawm dun ang chuti ka ti ram hmangaih na in a si chuti ka ti ti a ngu rawh A lan dah zan rei deuh chuan min rawn phone a. A ngaw rawh i ngaihtuah chiang lo ni Pu Duhawma aiin ram i hmangaih zawk si a. Maw kan ti ti dah khan Pu Duhma ai hnuai hnuai thawk tur chuan ka ui che ni ka ti a ni. Mahse a lo ti chho tawh a. Chuan kha tlang nguai kha a hming chhe chho ta a ni. Ram hmangaihna lamah hming chhe a ni lo va, contractor tha thlanna lamah khan hming chhe chho ta a ni. Chuan tunah hian first class contractor ah pawh hnathawh bun vak a nei lo. An a nihna la rei lo. First class contractor chuan an nihna pawh a la rei lo va. Chu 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 ni ta a, chu pa chuan chu pa chu pa chu ZPM ah lut lovin Pu Duhawm an thlen lut lovin Pu Duhawm a ATM ah tang nual ve tho ka ring a. Pu Duhawm a ATM kan ti mai maw? Pu Duhawm a la ang chi an lo tam lutuk an lo tam lutuk hi lo. Chuan Tawngkam hi chher chhuak hmel zing zing tawk zing tawk te ti phir a proof chu kan nei lo a mahse Pu Duma ATM te zing ami pakhat ni ve ta ni chuan an kal a seat pawh hmu ta chat mai ni seat an hmu a hausa rawh full si a chuan kha lo lai pawh kan sawi buai kha election affidavit tih na pawh a nupui in rangkachak rangkachak awrh chuai mahse angin thi tawrh chuai hetah affidavit ah khan lang leh bawk si lo a. Jewellery nei leh bawk si lo a, a thin te ta a awrh sak a ni a, khalai campaign lai han lan ropui nan kan ti kual ta vel a ni kha. Chuan Tlanmuai chu mi fel tak a ni ka la ti hrim hrim. A fel ang. A fel. A fel deuh a ni. Chuan a han chho han chho a, tuna kan sawi blanket permission kha tha deuh anga lan lai khan tuna Guwahati High Court satu kan hriat dan chuan NECS. A lo ni awm e aw. Pu Robert a sak ni awm tak a ni. Pu Robert Tlanmuai chu zpm a lut a, Pu Duhawma ATM ni a hriat a nia, a proof kan nei lo kha chu we have every right kan sawi dawn a ni, chiang kan ti lo a, ni a hriat a nia, ni lo se chuan seat pawh a chang ngawt dawn lo a. Chuan kha kha Tlanmuaia khan kha Tlanmuaia hming a lang hming kha lang chho ta zut mai ni. Chuan chutih lai chuan Tlanmuaia senior zawk leh hna pawh thawk bawn zawk Zpm pawh ni ve lo, Pu Duhman pawh nen pawh inhnai ve vak lo, Pu Robert Romawia te company NECS khan lang leh si lo ni. Chumi awmzia chu mipui ngaih mipui vantlang e kan sawi duh chu kan thlan dan kha a technical lo ta ni. Contractor tha kha kan thlang lo. Contractor tha kan thlang lo a, technical consideration in kan thlang lo a, kan duhsak zawng kan pe ta. Aw chu chu kalphung hlui tho chu. Chu chu kalphung hlui aia a tenawm leh zawkna chhan zawk chu kalphung hlui chu open tender te an ti ve ta, a inti inti ta, inpui duh chuan inpui thawih thei hrim hrim. Tunah hian a pawimawh lai te ber chu Pu Tlanmuai khan kan sawi bawk ang khan hna kha inti nan 71 ah khan 20 pawh lo hmu se la, 20 thawk thei tur khan Financial capability nen, experience nen tih kha kan question dawn ta a ni. Bid capacity a tla tho. Bid bid capacity nia. A fit lo. Ta tak chuan ka sawi fo thin, tuna pawh kan sawi uar la deuh hlek ang a. Zpm ho te an tawng thei em em a campaign lai khan, an tawng thei over avang hian mahni pa phusa hian an mahni intiamna leh tuna pawh hian a in um a intibuai tan a ni ta a ni. Chuvang ka sawi fo thin chu zpm hian ram leh hnawh an hmangaih ni lovin Zpm a awm ve te hi Congress leh mnf ah te pawh che thei vak lo awm ve tawh thin. I enjoy ve duh si an nia. Ve deuh tho si. Aw enjoy ve deuh tho. Mahni mahni pa sawi dan chuanin i mnf leh Congress a an first eleven ni pha lo ho. A bench a thu ho. A bench a thu ho. Kha kha tunah first eleven a rawn chhuak ta. A goal for game game rules te pawh ngaihtuah lovin. Playing 11 maw? Aw playing 11. Bench ami kha first 11 an chhuak tawh sia. A rules ngaihtuah lovin pet goal hrim hrim khan chak lutuk a, an tlu ta phawk phawk mai ni ti. A chu chu tak chu keiin ka sawi thin kha zpm a a vung ho hi a nihna takah chuan ei ru ve chak ho ni ta ni. Aw chu chu Open letter chhana chu thui ka Chu chu kan sawi ta le chuan open letter kha a ngaihnawm alawm deuh hrang hrang awm ta chu kha kha chhan alawm chhan ah kan chho tak tak kan tui kan tui tlang a mi hran kan ni lo a in hre vek a ta tak chuan open letter kha in ti chho ta tiraw chu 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 a chhan i sawi kha tuna mi chu ni mai kan sawi lai mek a restricted tender a dik lova a lem vek a ni open tender department a lem vek a nia Kha kha dik takin kal se la, kalphung thar kan tih pawh chu dik tak chuan a thar kha a ni lo a, dan angin tehkhin nan GFR 2017 a awm ta, General Financial Rules maw, CPWD Works Manual maw chuan The Mizoram Public Procurement Rules 2023 leh Central Funding Agencies Guidelines an nei vek project ang tih reng MORTH pawh ni se enga pawh ni rawh se aw PMGSY pawh ni rawh se kha ho khan guidelines contract tender dan a rawn nei vek ta a ni duh dan khatiang kha zawm thlap zel se helaia an nin a hmu tur hresa a restricted tender kalphung hlui ni tawh lovin tin duhsak zawng te pek tum nei sa rana open tender ti lovin dik takin ti se. Nimin a ning chu mi pakhat in a rawn comment a maw i thil kha kei pawn ka ka lo chhang a Lianhminga hi a mai mai Lianhminga thu in Mizoram sorkar a kal dawn lo a ti. A dik alawm ka thuin a kal dawn. Chuan kei kei ka chhan chuan Lianhminga thu ni lovin dan angin kal se Mizoram khan duh. A dik chiah. Lianhminga khan dan a rawn sawi a Pu Manzuala an sawi a Pu Ruata an sawi a MK an a sawi a kha kan thu nu dan dan zawk a nia pawimawh tawh. Dan anga kal kha ni mai kan request a chu. Dan anga kal kha i tum a ni ta ni. Open letter ka thawn chhuah pawh chu Pu Dun hnenah chuan kha tuna manual kan sawi te, rules kan sawi te kha mi hmang khan duhsak bik nei lovin dan ang takin i ti turin ka ngen a che tih kha ni mai. Pathian tui chungin A pawh hahdam a. Hahdam e. Pathian dan pawh Pathian tui chungin Pathian tui chungin khawvel dan mai mai kha ringtu kan nia kan zawn thei tur a nia. Tih sela chu kan ram leh hnam a dam deuh tur tawh a ni le tunah hian i thawn ve ta rawp a ni. Office ah in va kal tawh CM office ah tunge in va pek kha? Reception an dak dak ah dak ah ai an lal ve deuh an secretary vel te hmuh kha chu kan va hmu ta lo an lo meeting a maw? Ok a nih leh i rin danin a chhiar ve ring em? Ka ring A chhan chu a ngaihtuah la, a sawi thui vak chu ngai chuang lo a, mihrang kan ni lo a, kan tawk mai sela. Tunah pawh message in vawiinah ka um zui leh a, ka ka thawn hnuah pawh youtube link nen, pdf file nen ka thawn leh nghal vek ta a ni whatsapp lamah soft copy pawhin. Chuan vawiinah khan Pu Duh hei hi lo uluk takin a comment zawng zawng pawh lo en chhuak vek rawh aw tiin ka ka request leh ta. Chuan chumi bakah Tunah hianin hemi open letter hi i sawi thin Pathian manifesto hian ka react dawn a, ka rawn ti zui leh dawn tiin ka hrilh bawk a ni. A ni le, i WhatsApp chuan seen. Aw a seen zel, a seen zel, a seen lo ngai lo. Engmah rawn respond lo. A chang chu min respond tho va, a chang chu min respond lo va. Aw le, ka lo ka lo chhiar nga ti tan a ti ve em? A, ka lo kha, ai kha kha chu ni chin deuh lawk a tih khan ka la en leh lo maw. Appointment a dil khanin PS ah lo sawi ta che tia an va sawi reng a ni, appointment tur khan maw? PS hnenah khan lian hming a kha pe suh a ti mai dawn a. Kha kan ka tih zawk chu appointment, CM appointment a dil a. CM appointment a dil a. CM khanin nia aw tia kha ka ti. CM khanin direct in a hmu tha peih si lo che a, Pu Duhma ka ni ve ta. CM CM ka ni. PS hnenah khan hei lian hming ah hian rawn ti ve a, a tul dan lo ti la, a la buai rih. Date a hmuh theih hunah kan rawn koh dawn chin lo hul tiraw ti mai A ni mai thei ka ti. Aw ka ti kha min chhan. Chu dang kan chhang che tiraw chuan chumi chu chu a hmu chak teh vut lo che. Hmu chak teh vut lo che ni phawt ta. Aw chak lo chhan tur kha tam ve tho maw. A ni leh tikhanin i thawn ta chu min hnu engtin nge ni hmai lak zel ang. Chu tunah hian a effective tih ka hria a rin aiin feedback te, phone call te, message te ka dawng ang reng a tin ka rin ai tam ti mai ang pdf file pawh min dil tun awm. Chuan chu chu ni chho ta a ni. Chuan tunah hian i bul kan tan dawn chauh a ni. Chuan Pu Dua hi i ka haw lova, hei comment kha han chhiar ta la, i Pu Dua chu i va han lo hmangaih em em ve maw le ti khawp te, i va han duhsak em em ve maw le. Maw hei hi nangmah ti ni lovang, hei chu Pathian atanga chhuak a ni. Hei chu inhmangaihna tak tak open letter a ni hi. Open letter dang ang a ni ve lo tih kha a comment a tam em an a chan chu Pathian thu ni tih ka chiang a, Pu Du bulah pawh ka hrilh a, Pathian atanga chhuak a ni aw ka ti hei hi keimah pawhin ka confi reng a ni. Tin ka tawngtai nasa bawk a, ka buatsaih lai pawn ka tawngtai nasa a, tin ah eng nge ni mualpho leh mualpho mai la, khami open letter kha ka uluk em em a ni, a paper pawh i xerox paper pangai ni lo, executive bond paper ngat aw a kawm pawh plastic transparent chutah spiral binding vekin ka ti thlap a ni aw uluk em em in i chu chu a ni ta chuvang chuan he i open letter hi keimah a thawh danah chuan ka chiang em em a Pathian atanga chhuak a ni a ni tlat mai ni chu chu mahse ka ti ngawt theih loh avang khan tikhan inhmuh remchan lohna kha a awm ta khang te kha Pathian remruat vek tunah tum dangah chuan ka han kal mai a ka inhmu mai ka inkawm mai a kan sawi dun mai a. Khatiang khan ni leh sela chuanin open letter hi piang miah lo ang, a tul lo. Ka sawi duh kha ka hrilh mai dawn a ni. Mahse ka tiang a thei lo chhak harsatna awm awm chho takah kha chuan ngawi teh ka kan ngaihtuah chiang a, ka hmuh duhna chhan hi kan inkar thil a ni lo va, ka mimal thil pawh a ni lo a. Mipui leh ram leh hnam tan a nia, ani pawn hria se heng zawng zawng te open ta zawk ila va tha ve tih ngaihdan kha a awm ta a ni. Chu pawh chu amah ka hrilh leh vek tawh, ka pek hma khan maw ka hrilh vek tho. Chu tawngtaina nen pawh uluk takin lo chhiar ang che tih ka chah bawk a. Phone i bek i tum ve thin em? A me phone chu ka ve a, a tul lo message a tawk mai ka ti a maw, a tul tawh pah chuan engemaw lai pawn amah maw rawn be mai thin a pawimawh ah chuan chu chu a ni ta chuanin ne kan han inpek dawn kan chhiar chho lai pawh khan vawi tla chuang ka chhiar nawn ang, Pu Ruata pawh hi vawi engzat nge word ah hawrawp mistake a awm em typing mistake a awm em tih a en ka en kan inpe tawn char char a ni lo mark eng zel a maw. A chu chu uat kha sing khat leh sangli vel a ning tam lutuk, phek 23 a nia. Chu kan chhiar ta aw umm kan chhiar a ah neh a za leh a za thlak ni mai sela ka chhiar lai pawh khan vawi li vel hi chu ka mitui ta zawih zawih. A nih leh tunah hian inchhiar khan Pathian ramruat a ngaih ngai chho a tawh. Ngai mai pawh a ni lo ka chiang. Ni chiang a. Chutiang nih chuan Pathianin Pu Lalduma thinlung a thawk tur a ngai la. Aw chu pawh chu ka dil ka dil zui tunah pawn fian rial na. Thinlung a thawk tur a ngai la. Tin i plan ang pawh ni lovin Pu Ruata plan ang pawh ni lovin keini thian zo plan ang pawh ni lovin Pathianin a plan angin a tha ber. Pu Duhawma Pu Lalduhawma a khawih thei ang. Tunah kan mamawh ber ni ka hre zawk a chu Acting a ram hmangaih ni lo, ram hmangaih tak tak, Pathian ṭihna nena Pathian ṭihna nena ram leh hnam dan number one kan mamawh ni. Chu chu ngatinge Pathian min va pe har ve ka ti ve ni ka ti. A dik tawh lo, 1952 ah kan District Council tawh a, 86 ah kan State tawh a, 72 ah 86 ah kan 87 ah kan State tawh a, kum 70 chuang vel Assembly ringawt pawh kan nei tawh. Kan la nawi em em mai hi. Pathian ropui deuh min siam tumna hian min chawk nawi phawt ang ni mai lo maw tih Ne min bakah maw i sawi lut lawk ila hmanlai kan hnam zawh leh hun hian a sawi vek tawh a ni thil lo thleng tawh a ni. A futuristic han sawi kai daih teh. Way ahead chu way pui lo pui lo tawi deuh way ahead way forward. A chhan chu tunah hian maw mimal takin mahni sawi lawk ila ka vanneihna em em chu Pathianin Kuali a min lo khawi har daih tawh ta a ni. He Mizoram khawvar thuthlungah hian Zaw leh Saikhuma te ka hriat hma daihin min hmuh tir vek tawh. Chuan Pu Duane kan in chhar a, hetia kan in close em em na chhanah pawh kha dik tak chuan ani khan Pathian manifesto a sawi thin. Chuan keiin Pathianin a missionary quarter a min khawi harh tum a min pek chiah Zoram thuthlung chiah kha ani a au nena a in mil ta chiah ta a ni. Tunah pawh ka thinlungin Pu Dua hi Pathian atang ka hmangaihna leh ka duhsakna zawng zawng hi khami thuthlung vek kha a ni. Mihring lam thil a ni lo. Chuvang chuanin tunah hian engkim va hmu tlang veka Pathian min hruai ka nih avangin beidawn tih ang chi te khatiang kha awm ve lo. A chhan chu ka chian em em tunah a la hun lo. Kha kan beisei ram tak tak a thlen a la hun lo. A thim phawt a ngai. Kan ram i thenfai leh tih thianghlim phawt kan ngai. Tin bakah tunah hian democracy hnuai kan la awm tlat. Thenkhat chuan maw aniin Pathian hriattir na ka hmu Pathian hi tih a ti te a eng nge maw Chutiang ti thei tur chu ni mai le tia inngaih nep na hi a awm Mizo zingah hian maw? Awm duh ta Heng hi ka chhang thin a. Juda ho zingah zawl nei tam tak an awm chuan Mizo zingah hian eng emaw kan awm loh bik ang le tia ka chhang thin. A fiah deuh zawk tawh le maw? I va chhang thiam ve ta rawh. Nang pawh hi i lo zawh leh awm kai deuh tawh lo. A rilru pawh a thinlung pawh Pathian hian a ti no ve tho a ni. Chutia rum lutuk a ngaihtuah Ni tura hnam zawng zawng min hmangaih a, mi zawng zawng min duhsak a, nge i hriat chauh zawh nei te. Thinlung taka i tawngtai na zel tur nia lang chu i sawi chhuak duh kher lo mai thei a, Lalpa pu duh hi har tir teh, sawi har teh please i la ti reng dawn ni. E chu tunah pawh open letter ka pek hnuah pawh ni min piah lawk ania ka la ti ka la ti reng a, he open letter hian a thinlung hneh se, hmin se, A nih nih ning in min si kha ka rawn sawi ang khan a thawhpui te pawn dan anga kal kha duh lovin Chief Minister hi paithlak pawh tum mah se khang zawng zawng kha umm amah ngei pawhin kha party office a sawi kha i kan in hal ral ngam dawn em mahni kan in hal ral ngam dawn em kan ram ah cham an ti ang khan Chief Minister nihna a tla ngam a kha a in hal ral ngam tur chu ni ta a ni. Mahse ka sawi ang khan ti chiah sela chuan Mizo Mizo mipui hian midang ka kawmna ka zawh pawh hian an ti vek Pu Duha chu kan duh rawn tawh dawn an ti. Khati kha ting a Chu chu lo pawh ni, chu chu ka lo sawi chu maw, ka lo ngaihtuah chu Pu Laldeng a, Pu Thenphung a, Pu Lalthanhawl a, Pu Zoramthanga te kan nei chho ta a ni, Pu Chawkchhunga te. Cheng khan a flow in a kal ve mai. Duty hangover nih chuan duty duty hangover hre chiang ber tu nia kan ho hel hul dan pawh hre tu ni ta ni. Khatah che khan Pu Lalduhma rawn CM ve hnu kha chuan he ram hi a kal dik ta a ni. Pathian ṭihna nen teimakna nen a kal dik a. Tunai sawi te kha maw? Lehkhabu ah ngei ka ziak tawh a, kan Chief Minister nih tawh zawng zawng te hi hnai vai taka ka hrawn tawh ka thawhpui tawh te an nia. Ram leh hnam tan tak taka thawk an awm lo va, mahni leh mahni party tana thawk te an ni a. Mizo te hian Hruaitu tling hmel hi kan la hmu lo a, a van duai thlak hle. Chu chiah chu. Lehkhabu te pawh ka ziak tawh. Chu chiah chu ni. Chu pawh ka mahna ding ta ni. Kha kan vai kan point chu ni ta ni tawh. Ngatinge, ngatinge Pathian mi, Pathian zawn chhuah ram leh hnam in tih hian Pathian tih ek 100% ka sawi lo, 51% tal la an nun a, Pathian tih ek kan nei thei. Ngaihtuah rawh, tuna sawi kha kan Chief Minister hmasa te an zahawm em em vek, tumah kan ngai nep lo. CM ni tur chuan mi bik nih ngai phawt an ni vek khang kha mahse Pu Duh hi chu a dan a dang tlat. Chief Minister hmasa te ang khan a kal ve thiang lo hrim hrim. A chhan chunga tinge Kohhran upa ordain a ni phawt. Pathian mi ni Pu Duha chu dik tak chuan Pathian mi a nia, thlarau mi a nia, tin theology ah pawh mi thiam a nia. Thusawi thiam fawr bik a nia. E, tunah pawhin Gospel speaker hoin an tluk miah lo Pathian thu sawi dawn se ka hre chiang alawm. Chuvang chuan Pu Duh chu mi special a nia. Ka hla phuah pawh kha ka sawi chhuah ngai miah lo. Khami ka buatsaih lai pawh hman hman hmanni lawkah khan kan nu bulah i bulah ka sawi tep hla sawi lo a ti. Sangkhat zakua sawmkua pasarih Zoram Genesis hla ka phuah tun thlenga Pu Duhna duh em em ah hian a chang tawpnaah khan ra lehlam kan thlen theih nan kalphung thar leh Zo Messiah min pe la. Tih hi ka dah a ni. Kha Mizo Messiah tih ka phuah lai khan Pu Duai ka tin zawn a ni. Khati a rei tawh a nia. 97 daih chuan. Aw chu tunah hian open letter ah ka hrilh ta a ni mah hi. Vawi khat mah a bulah pawh ka la sawi chuang lo. Ka thup ngar ngar. A thup thei tawh lo. Pu Dua kunah kum 71 ka ni tawh. Maw a term hmang zawh se 70 a ni tawh dawn. Pu Man Pu Zuala chu a thup lo deuh mai thei hrisel na lamah ani chu a in fit ta. 80 ah chuan yoga te pawh aw yoga master a nia maw kum 50 yoga practice chungin Hindu en pe miah lo a nia maw temple ah pawh la kal lo temple ah pawh la kal lo chu Pu Dua hian a hrisel ai phak in ka hre lo a phat hram se ka duh a mahse kan sawi zawk ah chu kum 80 a ni tawh ah chuan a uai thla lo thei tawh lo. Active tak tak thei tawh lo. Khami hma khan he ram hi khawih hman se ka duh ta ni chu. Khawih ka zuk tiam zia chu i hrethiam anga khai ding turin a bul tan tak tak. Mizo Mosia ve tur. Aw Mizo Mosia hruai chhuak tu kha maw. Chuvang chuan a awmzia chu a harsa lo. Lui ral leh lam in kaipui turin. Aw engmah kha a harsa lo turin dan anga kal turin Kan ngen a ni mai. Thil harsa te rawh kan ti ni lo reng reng. Hei vai ramah pawh open tender te restricted tender dan ang in ti mai a. Khalai te kha lawm kan phu ve tu. Nitish Kumar a te tunge kha Navin Navin Patnaik a te ho ti thei nia. Aw aw ni ni mai e. Aw thil harsa. Kohhran upa Pathian chu a thei leh tur nia. Mawltu awm a ni. Chumi mawltu chu a tlak hawk a, chu bawk a chu tlak hawk thei nan. Ring lo mi ten kan kan tih theih chu Pathian nung ringtu te chuan kan ti thei ngei tur lawm teh An ni ai tha in chu chu tak tuna tin bak a special na bik a chu i sa i puan sin in ram mipui te la mual ah a tawngtai pui a hruai ni Pu Ram an khatin a ti lo Pu Hawl an khatin a ti lo maw tin hman atang ten Pathian manifesto a tlang au char char Pathian manifesto khang zawng zawng kha tunah hian khang a tlang au thu zawng zawng kha ti hlawhtling turin Pathianin tunah hian lalna leh thuneihna a pe chiah a ni. A kutah awm chiah. A kutah awm chiah hian a ti duh leh duh lo chu ama duh Keini thlan leh a ni. nangni te chu han hre ve viau pawh ni la ram pawh hmangaih ve pawh nia sawisel tu kan ni ringawt a, sawisel tu Pu Manzual te pawh sawisel tu ni ringawt a. Chuan Pu Pu Duha hi Pathian a dan a sang em em a, a upa tawh si a, kha ka rawn sawi ang khan hnam pa Mizo te hian hnam pa tih tura han koh theih tu nge kan neih? Kan ram hruaitute zingah hian dik tak tumah kan nei lo reng. Mizo hnam pa pu deng a ni loin Eh, kha maw chu fake alawm. Hnam pa hnam pa dik tak hnam pa dik tak kan mamawh ve lo. Kan mamawh a. Aw hnam pa dik Theihna tak chance a nei a nei chu chu. Tunah hian Khami kha ni se kan duh ni chu. Phur lo lo phur ve. Kha ka lo kan thlir ber. Keini kan ni thei si lo a le. Messi Ka thiam lo bawk a. Messia tak tak chu Isua kha a nia. Pu Duha chu Zo Messia ni se kan duh a ni. Hla pawh kan phuah chhan tawh a ni. Tur mah atang tawhin maw Zo Messia Mizo te min khai chhuak tu, min chhan dam tu Vawiina ni se kan vawiina duh. kan inkawmkhawmna hi tla chawpa tih kan ni kan tih kha Pathian rem a tia tha tih ni ka ring a. Chuan he inkhawmna hi Pu Duhna maw, Pu Duha hnai vai emaw zpm hruaitu ten lo hmuh sela kan sawisel bap bap a tawpah chuan Mizo Kristian angin hmangaihna in min. hruai khawm leh a tih kha ni ta a ni. Chulai chu maw? Chu chu han A sawi hran pa pawhin ka sawi tawh a, tun hma atang khan Lianhminga danglam em em na chu eh Pu Lalduhawma hi tun hma atanga mimal taka a hriat chian em em a nia. Tuna Chief Minister an nih takah hian Mizoram tana thil ropui thil tha tih thei tura rinna tak tak beiseina a nei a ni. Chuvang chuan a thlawptu tha a hmang a tang a, hei Pu Ruata te keini te nen pawh tiang hianin mi mi a sawm kual vel a. Chulaiah chuanin Khatiang a tihna lamah khan ama tana ham thatna eng emaw thil dang kha pu CM atang khan engmah beisei a nei lo a, a tih pawh a neih pawh a nei bawk hek lo va. Ram leh hnam tana thil tha tihna tur kawnga Pu Lalduhawma pawimawh zia tawiawm kan kan tawiawm tur a ni tih ngar ngar kha a tih chhan a ni ta maw? Tunah a beisei ang lo a thil a rawn awm takah hian Heti zawnga kal pawh hian amah Pu Mal Pu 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 Lalduhawma mimal taka sawisel emaw tih mualpho emaw tumna ni reng reng lova ram leh hnam tana a tih tur a tih loh hi a tih theihna tur atana khalh ngil zawng a tih dan a la ti hram hram a nia. A hma pawhin tunah pawh englai pawh hianin i ram leh hnam khatiang lampang ngar ngar kha a tih chhan a nia. A thil tum leh thil tih hian a chiang em em a, tuna open letter te phei hi chu sap tawng takin master piece kan tih sawiselna tur awm lo i a thil tum leh engkim a chiang em em mai hi a ni a. Hei hi chuanin Pu Duha tan pawh hna tha taka a thawh a, Khatiang a nih kha chuan kan ram tana thil tangkai leh thil ropui, thil hlu a nih ka beisei a ni tih te nuam ka lo sawi tawh kei pawh in. A lawm hle mai. Tin, Chu chu nia maw lawk lawk hetah in khan. hre hmain tuna sawi kan sawm belh a Pu Lian Hming hian mihring thil takin ngaihtuah sela Pu Duhawm a beihna tur chhan a awm lo. Phakar deuhin A zuk ve dawn, a i che vang vat ve dawn, tiraw? I thiam lutuk. Ka thiam dawn. Resik te ten pawh kan sawi fo thin tawh, Pu Len Hming a lo hmu chhuak tu. Hei, tun tun hma khan, tun hma khan maw? Hei hetia kan pathuma kan pathuma TV te kan an lan thin hian nang chu nang i nia, ni hi chu he ni te phei chu zel bang te pawh lo hrul te lo leng lo tawh chuti kha ti ti hian deuh sawh deuh deuh in an rawn sawi thin a maw? Khang hun lai kha chu khang hun lai a ni. Tunah hi chuan pian thar pangngaiin a piang thar tawh a, chuta tang chuan mi dang a ni tawh. Tunah phei chuan Pathian kohna hmu tak taka thil ti a nia. Chulai chu tuna a nihna hi inzir a ni, i zirin in test nan inhmang tur a ni tih te ka chhang thin alawm. Chu chu ka hmuh dan chiah chiah pawh a ni. Tin, Mizo ina kan tih dik lo deuh pakhat chu kan sawi ka leh lawk ang a, enge ni pawh nih bik. Kan va sawisel a, kan va englo hian hrethiam em? Kan va sawisel a, kan va englo hian Pui riau ta inngaihna kan nei a, kan thalai te in up tawn ila tiraw, in ngaidam tawn ila, chu zawng le. Chu chu tur i rawn sawi zawk kha a dik ta a ni. Restricted tender hmu chhuak tu tih deuh khan tunah hian i duh ila chuan a dik tak chuan chu vawi khat pawh kua sarih kua sarih bawr kan inah inah kan inkawm zing ve inah pawh khuan maw vawi khat kan inkawm rek rek kha room ah room ah va lut a ni. Khatih lai khan Mobile phone a chhuak miah lo ta a ni. Kha spiral notebook heting te awm thin kha heta spiral binding maw a rawn la chhuak a, hei hming te a ni chu hming te min ti hliar ko a nia maw. Ih hming te hei tah hianin ka harsat lai kan rethei laia min puitute hming tin ka chhinchhiah ta ni hming pawh ka ziak a ni aw nakinah Pathian zarah rorelna te sorkar te kan kut a awm ve hunah kan inpui let ang chu te pawh a ti a ni. Khatiang kha chu lo sawi ve leh zauh thin a, good book ah ka chuang ve kal a ni chu Pu Duh chu maw khatih lai khan chuan kan in te pawh rawn chet hlat tam na hetlai Aizawl chhe velah public meeting nei dawn se chawlhmun a zuk thla si a maw chaw rawn ei a a duh leh inbual a ti khan zan ah te public meeting ka kalpui thin a ni vawi khat pawh kan sawi lawk anga Pu Duh ah ka thinlung tak tak a leinatna chu Min zinpui rawh ti a ni. Jeep tawng deuh kha a nei a, thingtlangah ka ka kalpui a ni. Tah chu kan haw kha zan lai ni dawn tawh ang, ruah fur lai a ni a, sur tluk tluk mai a ni. Chuan in kan lut a ni, a in concrete khu hming ve mai mai nia, a quality pawh khu hniam a. Chuan kan an lut kha far tluk tluk mai a ni inchung te kha, ruah kha an khawsak kha pan ve ropui sia maw, ka khawngaih lutuk a ni. Chuan tunah hian insawi mualphona lam ni lovin chhungkaw tam takin harsatna kan tawh ang tho hi a ni phei chu tawk a tawk nasa zual bik a ti midang chhung zawng zawng ah hian drugs chungchang a sawi tawp tawh mai a. Khati zawngah khan ruihhlo khan a ti buai ve nasa a ni. Patling pa ber IPS hna lian lutuk kalsan a ram hmangaih vangin an campaign a, hah em em in sum leh pai nei lovin rethei takin a tlan a tlan a, chhungkua ni se ruihhlo in a ti buai a. Sum leh pai harsatna nen inchunga far tluk tluk a hmuh khan ka mittui hi tla lehlam ka hawi a ni. Chuan amah min hmuh ka hlau a, ka zak ve a. A ka khawngaih ni pu duh hi maw? Chuan ka haw chhoh sawn ta motor ka siam zui ta. Khati reng reng a in lo in ba thin kha ka ni ta pu duh nen pawh hian. Chu chu ni tunah hian Kan ina che tlat tlat tam vang te pawn kan lu bulah te pawh hian ngaw rawh el chuan nakinah kan an sorkar chuan maw contract hna lian pui pui te supply te chu duh tawh in thawk dawn e ti mai ve thin a, a ka induhsak a ni thin lut tak kha aw ka lo inpui nasa ve bawk a maw ani pawn min pui tho a thlawh ngawt in ka pui bik lo chuan kan han ti chho nak nak ta chu ka sawi duh zawk ah chuan nichin a sawi fiam thu deuh a kha tunah hian dik tak chuanin i Mahni Pathian lamah simna leh harh tharna tak tak nei lo le chuanin advantage ka la ang. Mahse hetlaia restricted tender tih ang mai mai kha chu ka buaipui dawn lo kei chuan. A chu chu a kawng ka hre tawh a, ka experience vek tawh central lamah. Mizoram surveyor thiam ber hi ka hria. Mission veng lal rem ve ka hi. Chanchin kan zir. Ani pawh hi tun hma restricted ten ti tawh thin a ni lo a ni. An rawn ti tlat e. Mihring hlui kha rem nghet a, Mission Veng thlang khu vawiinah pawh Blue Mountain hemi farm lian an hotupa bulah pawn ka sawi emaw Mizorama surveyor thiam ber chu Lalrem nghet a sai lo a ni Mission Veng ka tia ka hria lo a tia maw nghet a ka survey tir ta a ni thiam em em mai a ni chuan hetah Pu Chhuanawma te leh PW lampang DPR siam thiam awm leh ta. Khatiang kha ka siam tir thlap ang a, ka mamawh chu Pu Duh approval bak ka mamawh lo reng reng. Mizoram sum kha engmah tih hi ka tum lo khati zawngin. Chuan 2552 major head te awm a, 100% grant te. Hrethiam em? Hre ve thlap. Aw, a hma NEC ah pawh ka tih kha min pe tawh alawm. Tihian central ah ka um chhuak ang a. Tuna ZPM party hotu in hmang ve inti bright deuh ho aiin hre daih zawk. Aw khang ho ina an heta contractor ho a inchuh ang ni lo khan kei chu special deuhin independent in central fund kan huk lut dawn. An inchuh tur zuk sawi chhuah sak i tum a ni chu. Ka hmu phur lo a kawng ka hre tawh maw. Mahse chu Pathian in Sani 13 ah i Zoram khua state leh Zawlnei Saikhuma thlan ka buaipuiin atang khan heng zawng zawng kalsan la ka tan in pum pek rawh tih hi vawi tam hi ka rilru awm a ni. Khati lai phei kha chuanin Pu Hawla kha party mi ka ni lo, a hran pa pawh min hre lo mahse Pi Rosie lo fel bawk nen i Sharad Pawar te pawh min biak sak alawm Pu Hawla kha, Deoreta te pawh min zir sak alawm ka hming nen lam project lian pui pui kha buaipui la ka ngah ni khati lai khan chu ka contract thawk lah lo lai lo awm bawk a, nuai sang khat man deuh thawk a sang ni sawm khan ka um chhuak ve ni Pathian zara khang zawng zawng ka thawh lai khan Pathian in Zoram khawvar thuthlung buaipui turin ko tawh sia chuan ka thaw lai department hnenah khan hei ka hralh dawn lova ka thianpa pawn min dil a mahse hming chhiat ka duh lo nangmahnin tha takin i thawk zui ro ka ti a ka hand over hmak department ah a hlawk na chuan ta tawh mai kha kha chu chuan aw power of ai ai power of attorney ka pe tawp tikhan ka ziak a maw ka dah tawp a chuan Pathian tan te hian ka inpumpek tawp ta kum sawm chu ka tlan ta a ni. Mah tuna kha ti inpumpek tawh sin a Pu Dua lo siam tak a, khami advantage um kha ka duh lo hrim hrim a, ka tih tur pawh ni lo. Pu Dua ni loin Pathian i zah. Aw Pathian ka zah. Chuvang chu ka tih tur an tawh lo. I lei lehna kut ka nghat tawh a, ka kir dawn tawh lo. Chuvang Pu Dua hi tuna an ti a hran pa ti buai miah lo in a approval la ringawt hian maw a crore tam tak project buaipui tur chu ka hria. Awmzia chu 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 Pu Dua tan mai ni lo ZPM sorkar tan Mizoram leh hnam tan a la hlawk zawk dawn leh nghal. Khating zawnga hmalat hmalat te kha awm zawk se la tiraw? Chu chu ram Pu Dua hi ne kan in kan kan in close viau mahse chu ka tih chu a lakah in beisei let emaw phut let emaw ka nei lo. Kei chuan ka duh a chu Pu Duh hian rorel dik in kawh se chu chauh chu a ni mai. Awmzia chu kan sawi kan sawi a, hei tawp lampangah lut tawh ila rei tawh a, MK tan thliar thlen har dawn a. Tun zana kan duh, zana kan sawi kan duh ber chu kan ram leh hnam kan hmangaih a, keimahni own way in keimahni dan in. Pu Duh hi piangthar tak tak se kan tih ni ber a ni chu. Piangthar tak tak awmzia chu a ngaihtuahna, a Pathian thu hriat, a dikna duhna te kha a takah lei hrut a. Tin, Pu Duh mai ni lovin maw, hei chu chu democracy ni sia, party system a ni si, amah chauh kha a ni lo ta, dictator thei si lo a, chuvang chu a ministry pawn pawimawh ta a ni, a mla te minister te an pawimawh ta a ni. Nichina ka sawi ang khan zpm minister hi tumah mi pamham, sum duh thang hawng hawng an awm ka hre lo a, Chuvang chuan anni pawh inhmu chhuak vek se Pu Duhawmin zpm in chance an la nei. Ka sawi ka sawi changkang leh deuh anga maw? Pu Duhawma ber CM ber kha a pian thar chuan Finance Department a chang peih dawn lo va, PWD tih vel bawr vel a chang peih dawn lo va tiraw? Engmah nihna ka nei lo ang a tih kha a dik chiah ta. Tah khan Minister zawng zawng kha day to day basis in a contact thei thung dawn ta a ni. Amah pawh a sawi thin kha. Aw chumi a nih chuan A enkawl ang a tih Pu kha maw? Duhawma ringawt hi ka sawi chu khami Lammuala Operation an tawngtai khan mi pakhatin eng nge i hmuh dan a ti. Pu Duhawma tal su peng zat thar se ka ti. A dang se chu haw rui leh mai mai mahse ka Aw a lu ber kha A lu ber kha a pian thar chuan Pu Duhawma no Pu TBC hei chu thei lo. Pu Pumaro hei chu dik lo. Pathian ngei a dik lo tlat. Mipui hre lo mahse la. ZPM, mnf te Congress te an kan ti ve thei lo. Ti kha commitment nei tak tak reuh se la. An lo mi? Chu chu lo mi kan duh vein a kan sawi deuh ber pawh. ZPM hi tunah hian kan enchhin ta a ni. Enchhin fuh kan duh. I hrethiam em? A chan chu Congress ni se, mnf ni se, maw Pu Zual, ani pawh hre chiang ber tu aniang. Congress te, mnf te chu beisei kan nei tawh lo. An addict tawh a, addict tawh te mi kan duh tawh lo. Ti dik lo eng ruk khan addict tawh a. Chuvang chuanin ZPM hi kan enchhin ta reuh reuh anih chuan dik takin kal se, keini ho pawh hian ti hian Kulh pawn atang hian lo support char char ila. Aw Sanghnih leh tunah hian kan beisei ang a, restricted tender, open tender dan ang thlap an kalpui chuan Sanghnih 28 ah pawh keini pariat te chuan full support kan pe kan kan campaign pui mai ang chu. Zpm te chu aw kan ram leh hnam tan chu chu ni mai. Chuvangin zpm ho tan pian thar a ngai a, Pu Duan he thil hi emaw Pathianin hna thawk anga keimahni vang pawh ni lovin Pathianin thlarau thianghlimin hna thawk anga a hmangaih upa Pathian thu pawh tui tiraw i thlarau ram leh hnam nge nei hnam chu hlung ram chu hlung pawh tui vek a nia. Chuvangin tuna kan inhmuhkhawm hian awmzia nei se la a nei thei tiraw Pu Puma chuan Pathianin a hmang thei a. Sorkar tha tak chak tak tuna kan sorkar a hi maw Chakna leh thil tih theihna thuam thar a awm kha kan duh chu ni. Chuan chuan kan kan ka sawi fo chu pianthar kan tih kan sawi harsa lutuk a. Pianthar tih chu value system change. Thil kan hmuh dan thlak kan hmuh dan thil kan hmuh dan thlak thin a ni ta a ni. Chu chu Pu Duhawma leh Pawl te Pu Duhawma dot com maw cabinet ho te ruling party te mipui tam ber pawh hian thlak ila 14 lakh population Guwahati khawpui chanve pawh ni pha lo kan nawi reng na tur chhan awm lo. Kan duhthlanna kha pawimawh ta a ni. Chuvangin eng nge sawi duh te kan la nem sawi la, ka thawn khar dawn nia, eng nge sawi duh nem. An sawi duh lutuk pawh a neih pawh ka hre lo a, nichina a tir te in sawi lai Pu Pu Manzuala'n Pu Lalduhawma a campaign pui tih kha maw? Kha chu opposition atan khan that em avang khan a campaign pui kha a ni ta a, CM atan kha lai chuan campaign pui lo a, keini chuan CM ah pawh opposition a tha chu CM ah pawh tha ngei ngei an kan tia, kan lo support ta kha a ni mai a. Khatih lai te khan kei pawh Pu Manzual hi ka zuar thin a ni. 2018, 2018 mla thlanah khanin kei sorkar hna ka la awm a, a lang pahin a lang a lang chuan ka ti thei chiah lo a. Independent in party ah ani chu a awm lo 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 a, independent in ding rawh. Pu Manzuala hi independent in ding sela i support ila. Pu Manzuala chu a thatna tur chu pakhat chu kan chiang sa, opposition atan a tha dawn tih kan hria maw? Tunah pawh hian Pu Duhawma aiin opposition ah hian a that zawk a rinawm a ni tiraw? Chuvang chuan CM ah pawh hianin a tha lovang tih tunge sawi thei maw? Opposition tha deuha nihna tur atan khanin a tha kan tia, chuan by election ah khan Pu Duhawma a ding ta phawt a, a han pui ta chat a ni. Chuan 2022 ah nge hnih thumah by election a awm leh kha Tuirial ah tah khanin aw Pu Pu Duhawma pawh ka bia a, Pu Manzuala hi independent in ding sela Tuirial ah chuvang chuan zpm in support ula zpm party chu a rawn zawm duh lo mai thei a, 2023 ah chuan kei pawh ka free tawh dawn a, a din duh loh chuan Min lo sawm ve tawh nia, a khawi bial ngei duh lo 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 identify rawh min tia kei chuan ngawt ila pang i ti duh kha bial pahnih kha lo ti la, a pakhat zawk ah khan ka ding anga ka din ve loh ta leh a pahnih in i ding leng a mai lawm ti ka lo tia ka lo chhang ve tawh ni maw ni awm ang kha. Tah chuan Pu Manzuala chu zpm chu zawm duh lo anga Tuirial bial ah te pawh chuan Kawnpui ah te pawh SDO te ka lo ni ve tawh a, a din te pawh ka la ding ve mai ang chu tiin ka message a ni. Kan party zawm duh lo chu Nang chu khawvel rem nal deuh ram in i lo dawr a ni maw? Kan party zawm duh lo te chu kan support thei nang a ti ta a ni. Chuvang chuan party ah khan buai ta support thei ta lo va. Chuan khutah khan Tlanmawi pawh kha independent in ding ta che ka tia. Independent chuan hei an phal tlat lo a tia maw? Chuvang chuan zpm a inpe a, a ding ta a. Khatiang vel kha a nia. Pu Manzuala kha khatah khan ding ta sela Pu Lalduhawma nen khan opposition ah khan han awm dun sela maw? Kan ram kha tha dawn ka tia. Tunah te pawh hianin an lo awm dun ta se chuanin maw? A fuh leh zual tur kha nia kha te kha mi chance te kha kan miss leh ta nih chu kha ka ui leh hnuhnawh maw? Lian hmasa in Pathian Pathian hun Pathian hun ruat a thleng tur a ngai ang. Pathian hun a thleng dawn a chu chu ni tunah hian kan kal dawn hnai mi elo ti hian i inleng te kan lo leng fuh khawp maw hei a rin lo deuhin chuvang chuan hei i inleng te pathum in min en ta la kan Chief Minister zawh awm tak pu duh a duhsak em em tu te atan pawh thil tih lo nei vek tawh tu te kan ni ta a ni. Nang erawh chu amah khing char char tu sawi chhe tu i nia. Chu a dam lo ah kha chu nangmah i ni ta a ni. Chuvang chuan tun atang hian Pu Duha hi lo support ve tawh ta la, i hriselna pawh hi a that deuh tawh ka va ring ve. Ka support duh phian a, ka sawi lawk ngan ni mi piah lawk pawh han post ka siam a, Pu Hriata hian Pu Duha hi betlan betlan an ti a, ka betlawn lo. Ramhuai ro ro ah chuan a zia deuh awm mang e. Ramhuai ro ro ah chuan zia deuh awm mang e ka ti zawk na chhan zawk chu mi kan famkim lo. Hmelchhiat lai, rimchhe lai kan nei vek. Khami kan inphen sak a inphen sak chuan tumah a tling dawn lo. Chuvain ramhruaitu tan tu ngei duh a ngaihna hria, ram leh hnam pawh hmangaih. Hetiang Pu Manzual te ang a ngaihna an hre nghal. Emergency pawh puang thut sela, President rule puang sela, CS kha chu CM a ni nghal. Khatiang pawh lo ding tawh an hria a ni. Tunlai sawi dan chuan Trump-a leh Kamala Harris an inkheng kha maw? Pope Francis-a khan Choose the better of the two evils a ti. Choose the better of the two evils, evil ah rau rau kan zia deuh khawp mai. Chuvangin ka lo sawi chu zan inah hian ka lawmna chu Pu Dawma kan haw thiang lo. Kan ti kan tiang a mak Mizo hnam kan pui zia chu kan hmelmah a kan ngaih kan inkawl sawk sawk thi rawh thi rawh khati khati kan tih pawh hi Mizo Kristian ang rilru kan put chuan kan dik leh vek. Tin bakah maw khatan advantage kan nei chu ka hmuh danah chuan Mizo hi Pu Zual in hre chiang ber anga upa ber bawk a senior a nia. Thil in tih hmuh chi, kan bawh tawh chuan bawh huk chi, kalphung dik lo kha kan lo bawh rei tawh lutuk ta. Hei kan traffic rules te pawh social media. Pu HK Boy chhuak kan Mizo te hian lunglen leh mi tih dan lak chhawm bak eng emaw thiam kan nei leh a. Chuvangin a tha zawng a, tunah hian maw Pu Duha leh Zpm Ministry hian a tha zawnga vawikhat min hruai fuh tawh vaih chuan kan bawh huk ang. Tunah pawh kan sawi duh chu hemi en hi an tam dawn a, beisei a Pu Duan min lo lo hriat sela, amah Pu Duan hnai ve ten lo hriat sela zpm hruaitu ten kan hmangaih. Kan duhsak alawm. Ram leh hnam kan hmangaih avangin Pu Duama te rorel lai kan hmangaih lo thei lo. Chu zawk chu ni. Pu Duhawma te zpm kan hmangaih em vang Mahse kan hmangaih vang kan kan va chul hiau hiau tina Thei lo, thei lo. A chan chu social media pawh kan va vak vak alawm. Kan hmangaih kan hmangaih te hi kan vu zawk thin. Mi kan zil hau duh lo va, kan thenawm te drugs ti an fate drugs ti kha engah mah ka ngai lo. Chuan chu ka hmangaih tlat lo vangin ka hmangaih chu ka vei lo thei lo. Kan hmangaih vanga vei kan nia, chuvanga ti kan nia Pu Duhawma te pawn lo hria se ka duh chu. A la tlai lo. A la tlai lo aw, chu chu ni ta ni. Ka pu, zawhna kan zawt ve duh lawk che a, open letter tunah hian ziah lai nge mawni ziah zawh tawh nge mawni i nei niin ka lo hria a, ngaihthlak leh chak awm tawh khawp mai a, chu chu thuhran ni se, enge tunah hian i hma bak min hrilh thei em? A hma bak tih hi chuan kei chu ka che reng mai a, nitin bih hianin eng engemaw reaction hi ka nei chho zel a, Tuna open letter a nichina ka sawi tawh ang khan open letter a ka thupui chu ih nichina ka sawi tawh ang khanin mihring kan nih chhung hian ram kan nih chhung hian into delh a pawimawh ber a, mi into delh lo chu mi zah awm a ni thei lo a ih te chuvang chuanin kan into delh tur a ni. Tun kum 50 chhung mahni sorkar kan neih chhung hian kan hruaitute hian khatiang lampang a tih nei miah lo. Vai buh min eipui char char a zahna chang hre reng reng lo tianga awm reng kan ni a. Chuvang chuan tunah pawh hian kan CM hian tih theihna chance a nei a, hetiang lamah hian a kal tur a ni. Kum hnih chhung hian engmah a ti bik chuang lo a. Hetiang a nih hi chuanin kan zahawm lohna hi pangngai reng ang tiin nichina ka sawi tawh ang khan hnam dang min hmuh dan hi a kei chuan ka hre chiang a, a zahthlak lutuk a tak takin a. Politics lamah leh khatiang lama kan chhiatna khan ngailo lamah min lo ngai lo se Kohhran te hetiang khawpa sawi chhiat ka duhna a ni lo a, amaherawh chu kan dinhmun chhiat zia a taka hmutu leh hretu ka nihna lai kha ka sawi chhan a ni mai a. Vellore te Christian College ah in check up in kan kal a, ka hun awl ah an registrar te leh mi dang dang ka kawm ka kawm a, kei chu hetianga thil a nihna ang anga sawi pawp pawp chi, mi pangngai mi tak tak kan tih chi chuan ka ngaihdan lo hria a, khatiang zawnga min min sawipui nghal mawlh mawlh thin hi ka tawng thin a ka van nia. Chu registrar chuan Vellore Christian College hi India rama Christian denomination zawng zawng member nuai khat nei chin Hospital Dispensary tiangin pakhat tal nei chin hi member an ni vek a, chungte chu an General Body ah an awm a, kum hnih danah vawi khat meeting lian an nei a, an lo kal khawm thin a. Chutah chuan thu pawimawh tak tak an rel thin a, chung an rel zinga pakhat chu tun kum hnih lo kal turah hian Director, Registrar, Heads of Department hrang hrang hna ruak lo awm se, tunge ni ang tia ruattu tur Appointing Authority an siam thin a, kha kha hna pawimawh tak a nia. Vellore Christian Medical History ah hian Mizoram aiawha lo kal Pastor Kohhran hruaitute zingah khatiang nihna pawimawh nei kha pakhat mah an la awm lo ti tawp mai a ni. Chu chuan Kohhran lamah pawh hmanam dangin a min hmuh a kan hniam zia a lan chian tir ta. Aw chu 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 a sawi leh phei chu khatiang em em kha Chu ka lo sawi ta chu tih hial ka ring a, mah pawhin a inngaihtuah let leh in e meeting an han zo a, Naga te Mizo te khang chu Madras lamah thlawhna eng turin an kal mai a, an thian dang ho te kha thingpuiin an thu khawm a, chutiang zingah chuan ka tel ve thin a, chung zinga an sawi chu Mizo Kohhran hruaitu lo kal tlai awh te chu hunserh devotion hmangtuah hian an nei lah. Aw law tui chhang ve an an ti thup thup mai hi chuanin khual lian ber a maw an in ngai a, an lawm em em mai nen te a lawm a ti a ni. Chung te chu hriat tawh chuan beng a hriat tawh chuan a zahthlak em em a, khatiang atanga kan Mizo hnam hi dawmkan a Mi aia kan chung nung a ni em lo pawn mi ang tala kan awm duh a, hetiang a inhmang ngawr ngawr hi ka nih tawp mai na, nichina ka sawi ang khan maw. Zoram kai hartu turin. Thil pakhat leh chu pawl zawng zawng hi politics a ni emaw, kohhran a ni emaw, tlawmngai pawl a ni emaw, pawl kan neih zawng zawng hi he pawl thil tum tihlawhtling tur hian tunge tling ber, tunge thiam ber tih ai hian A hman hman hian nihna an chang thin a, chuvang chuan thil kan thil tum hi hlawhtlinpui lam kan awm lo. Hei hi kan nep em em na nia maw? Chu chu ni leh tawp mai a ni. E, ka pu a lawm awm e. Dikna duh theuh Mizoram hmangaihtu an ni a, ka pu hi chu kan hre tlang a thuziah te, a thusawi te kan ngaithla tlang a. Chuan tunah Pu Lianhminga, aw, ani hi tawngkam hnih khat chiah open letter ropui lutuk comment na tam takah pawh Thu neitu leh roreltu zawng zawng hnena thawn tlak a ni ti khawpin ih an ngaisang a ropui a ni. Amah atanga chhuak a ni thei dawn em ni? Pathian atanga chhuak a ni ti khawpin comment na tam takah a awm a ni. I open letter zia kha a ropui lutuk an ti tawp mai a. A then phei chuan ka hnuk a ulh te an ti a ni. Pu Duhawma hian hmang tangkai ngei se a van duhawm em te pawh an ti a ni. Chu chu thu hran ni se mipui hnena sawi La ka duh chu mnf hun lai khan enga tinge a au loh, tunah enga tinge au tih lai te kha han sawi lang zuai teh le. Ka tawng tam khawp mai hei hi maw nia ta rawh a engti ka sawi pawh ka hre lo maw Pathianin Congress leh mnf hun lai kha chuan Min ko lo a ni. Ram rorelna monitor tur hian min ko hi ka au mai ang. Pathian ko lova tlan hi ka ti ngai lo. Min ko ni tawh chuan engmah hlauh ka nei lo, pawisak pawh ka nei lo, thihchilh pawh ka huam. Chuvang chuan i Pu Hawla leh Congress khan an sorkar lai khan Lammualah sai i puan sinin an tawngtai lo. Tin, ram rorelna Pathian ram tundin tumin an manifesto an dah ve lo. Tah khan tih tur ka nei lo a nia. Chuan Pu Zoramthanga pawh, Pu Rama pawh maw a CM lai khan mnf te nen khan ho a party khan a sorkar khan Lammualah Sai Ippuan sin in an tawngtai lo va, ram rorel ah Pathian ram tum din an tum lo. Kei kha Pathian in kha tah khan min tir buai thu a ti vak lo ni maithei maw? Tunah erawh chuan i Pu Lalduhawma leh zpm chuan Lammualah Sai Ippuan sin in an tawngtai a, ram rorelna a Pathian ram tun din an tum a. Chu ram ram rorelna a Pathian ram tun din tak maia chu he Mizoram khawvar thu chah tak tak i a thu ken lei mu hi ni vangin a inzawm ta tlat Pathian min kawhna nen khan. Chuvang chuan he he an thil tuma hi a hlawhtling lo ang tih Pathian hin a hlau a venpui turin monitor turin min ko te pawh a ni mahna ka ti a ni chu. A fiah khawp mai. Nia, Pu Lianhminga thusawi ngaithlatu zawng zawng khan kha kha lo hre ta ila. Thil reh reh chuan hun a nei a, Pu Denga hun a awm a, Pu Huala hun a awm a, Pu Duhawma hun a lo her chu. Khatiang khan mnf hunah Pu Lianhminga hi a rawn lang lo. Mahse, a hun taka a rawn lang ti zawng khan kha a sawi kha kan hre vek a, a fiah mai awm e. Aw, a lawm awm e. Chuan, Pu Ruata thu pakhat tawi te kan zawt ve duh che a. Sei deuh ka chhan ang a che a. Heta Pu Hriata teina kan inkawm tir a, thutkhawm hmasak ber tum khan Contract thawh tum lo khan first class contract nih i tum lawih lai te a kha khawngaihin min han sawi fiah khat hle. E a ni tak maw kha? A chhan chu SE pension ka nia maw? SE pension chin kha chu PWD ah first class contractor ah in register theih an ti ta a ni. Chuvang chuan kei pawn A form te ka la chhuak a, khami zan pawn kan lek kawh tak kha mawle ka rin loh deuh min zawt ta daih a, enge Mizoram khawvar min zawt dawn emaw ka tia contact number te min zawt a, ka chhang a, kha kha in register tur khan kei pawn application pawh ka theh lut thlap a ni maw, ka theh lut a, bank solvency te pawh kan theh luh kha maw, kan han theh luh kha khitaiah an lo x-ray ta a ni, an lo en dik ta a, mahse PWDSC pension chin first class a thei a, engkim work done kan neih a ngai lo va, pawisa pawh kha hetah bank atangin eng emaw lehkha kan la a kha kha tawk mai a, mahse la khawl neih tur kha min lo exempt lo tlat mai ni, khawl khawl kha ka nei si lo va, vibrator leh Mixer chu ka nei thei mai, a neih pawh ka nei a, mahsela JCB te, road roller te ka nei si lo va, mahse mi ta affidavit a, A lem, a lem ni chu. Hawh phalna, hawh phalna pawh la chiah lo aw, eng nge, umm sale deeds kha kan nei a ngai a, a nih loh pawn cash memo, cash memo ang te kha nei a ngai a, kha kha kei contractor ni lo contract thawk a dan lova tih kha a ni dawn bawk sia, chuvang chuan kha kha ka submit thei ta lova, kan thiante kha chuan an lo nei a ni maithei, a lem nge tak an submit chu ka hre bik chuang lova, anni kha chu an register ta a, kei chu min Class one ah khan min register thei ta lo a, tun thleng hian min la register thei lo a, chu chu an la thu leh lo va, deposit a processing fee pawh kha cheng sing thum chu ka submit ve tho va maw, hang pawh kha a chung chu a ni ta a, ka ni thei ta lo va, chuan contractor engineer ah tunah hian ka tang zawk dawn ta a ni, class four contractor maw, chumi engineer ah chuan contractor engineer ah tunah hian An la fel chiah lova ka tang turin affidavit pawh ka ti fel vek tawh a, Pu Hriata hianin i fapa zawk ni maw min ziah sak kha. Chutiang chuan contractor first class atang tur kha contractor engineer ah ka tang zawk dawn a ni chu. Class four contractor. First class emaw second emaw third emaw kha i ti duan tawh lo lo. Chu chu ngai khawl kha ngai khawl ka nei lo. Document lem maw khawl kha nei ang a, a lem kha ti duh sela chuan an pawm dawn office ah a duh lo nih chu. A thei a duh lo. A duh lo. Pathian ṭih mi nih chu. Chu kan sawi fiah lawk ang a, Pu Ruata Sailo hi Zoram hmangaihna avanga contract thawh tum si lo first class contract tawh nih tum a ropui khawp mai Zoram hmangaihna avanga. Chumi lawk a tum chhan a kha sawi lawk ta ila hna kha a va chhan a va thawh tak tak kha chu a rilru awm lo. Mahse kan rama contract tender dik lo lutuk ah khan zuan luh ve a, luh chilh ve a khami system monitor nan khan tunah court ah pawh khin ngai ta se aman a khing mai ang. Khami tana tih ber zawk a kha a ni. A khingtu turin contractor nih duh ni chu. A khingtu tur. Khingtu tur zawk. Pui hle mai. A lawm awm e. Aw a tawpna ber atan Pu Hriata a ni nen chuan kan innel viau tawh a. Thu pakhat kan zawh ve duh chu tawpna ber a ni tawh a, hei kan hnung khan i dam lo ve hlauh mai a, damdawiinah te in awm a. Testimony min hrilh teh a, eng nge testimony tih lai teh kha. Keini mihlim ho chu kan kan chelek a, aw thlarau mi kan chelek a, aw kan chelek a testimony hi ni zel a, ka sawi duh zawk chu hei vawiinah min rawn kan a. An polite lo phian na leh lam an kan ber dam lo ber nanda kan sei lo hrim hrim a. Ka pa ti dan taka polite lo over tak ani no polite lo va khatna chuan eng pawh ni sela Lawmawm ka ti a, min zawh takah chuan tuna kan kalkhawmna boruak hian Pathianin hna thawk ang, Pathian chu engpawh hmanrua hmang thei a, kan ram leh hnam siam thatna atan milestone explosive maw bomb atan hmang se ka duh a, khal ve tur atan khan ngawmzi neiin thawk se ka duh a. Tin, tuna ka dinhmun takah hi chuanin hei ka zun a thlum a, Ka BP sang em em a, tin thau chhiat an ti triglycerides kan nei nasa. Hman chu kar hmasa thawh leh ni a court a ka kal, second floor a ka kal ka awm a na deuh hlek a reh leh mai a. Chuan bjp office ah ka han kal a, step lian deuh sang deuh a awm a, chutah khitah president room a kal ngai leh a. Khata kal chhoh khan mi kal tu awm a ni. Ka thu a reh leh mai a, chuan ka haw hnu khan ka nau doctor Awmpuia ka hrilh a, a ka u chuti chu Ebenezer chu kan enthlak tir chu check up tir ve vat ru tih kan chuk chuk thei ta. Ka BP kha 205 sang lamah nia hnuai lamah 120 vel a ni tih a. Chuan ka heart beat a kha 40 velah khan a tang a ni. Chuan doctor te en khan min mang an pui a. I van nei hle mai stroke i nei lo a chuti ka ti an ti a. Chuan ICC ah min dah ta maw. Chuan doctor MS an ti a naupang te mai fel zet mai bright zet mai hi a awm a. Bright mai ni lo doctor hmasa kha Pathian in Pathian ṭih mi ve i a sum dawn a doctor nihna kha sum leh pai hmuh nan ringawt ni lo hmangtu ding ka hria maw kan sawi kai lawk duh a chuan kan zu kal kha ka han ti ka han ti a chuanin holter te an en a min monitor hnu khan doctor mi rawn kan tu te chu ka nau puia te leh midang dang pawn I a heart a kha a muang lutuk a chuan zuk stimulate pacemaker hmanga zuk tih phut a ngai dawn a ni tih a ni. Chu ka rawn chhuah dawn ni tlai khan MS a khan i discuss ho ang u. MS a pawh chuan pacemaker buah dan tur chuan MS a kha kan zawt a, chuan kan nu hi ministry hrang hrang in hmanga reformation ministry atangin a rawn tawngtai min rawn tawngtai a. Kan luh dawn tep khan an tawngtai khawl pakhat Hlute a hui zet hlak khawp mai a. Khami ni hma khan Mission Venga mi Laltung Liana thiam te te u Vala maw fapa kum 37 mi vek pacemaker buah tur an tih a la buah lo vanga collapse thi awm ni. Chu ka ngaihtuahna zawng zawng khan Eng pawh ni sela kan nu te ho hian pacemaker vuah ngai lo se tih an tawngtaina zawng zawng khan ti ve lo tawngtai ve phawt rawh se. Mahse chu pacemaker hi vuah ngai dawn ni. Ni chu pacemaker ka vuah chuan ka hre ve kur sia. Lo collapse pah khan ka ti ka ngaihtuah ta. Chu chu doctor MS nena ka han sawi dun char char kha darkar chan ve vel kan sawi dun a ni. A hma ni a hma minute 25 vel kha chu MS i confi em? Patient leh doctor ang nilo in pa fa angin in be chin ang, kheng kan ti ang, exam an ngei niang tih a sawi a, lehkha si ngam an atangin nuai ngam an thleng awm ve vek an ti ve thei vek a, mahse Pu Hriat nang chuan lehkha si ngam an vel hi tawk mai ang. Chho ta min explain chho vek a nih chu. A sawi dan chuan hetia electric current zuk kal tu tur zuk kal luhna tur pawh kha a try der tawh a ti. Pakhat ringawt a kal khan chu ni se chuan det det in tinga zuk ti mai tur a ni a ti. Mahse mak deuh mai chu khami kan luh dawn a i nun mawi an maw ni lo hlu ten atang atang khan Lalpa i thil tih theihna an lan tir la keini chuan pacemaker kan duh lo a ni pacemaker lovin pacemaker a nih chuan Pathian i Pathian na lang dawn lo tih ka ngei khawp mai ni avang chu an hre lo ka ti ang pacemaker kha buah ka tan hre zawk a ni tih kha kei chuan ka hrethiam thawk tawh a ni kan sawi sawi kha MS a khan ka in a tawp dawn hnaih kawng erawh pu hriat lawk in a ti an an assistant kha ko leh khawmaw a holter effect kha lo nei lawk ang a ti. Holter effect kha a en vang vang khan hemi a post lai tih a mar phut lo lai kha a rei lo tlat. Chuan engtin mawni rawn phut regular leh beisei ang ti ta a ni. Chutah chuan MS-a chuan ni sawm under observation kha en ang cheng a, i marphu hi improve chuan. Tin lo improve lo pawh ni sela pacemaker kan dah khan khami a zuk nge ni zuk zawm tur a kha a current line a kha maw a current line a kha a mumal tawh lo va ti pacemaker kha guarantee awm lo ni aw ti ta ti ta bawk si chuan chuan khan chu chu kha chu min chhuah ta phawt a chuan chu chu Friday kan chhuak a Saturday nia Sunday pawh kha a la pangngai Monday ah khan keimah thinlungah hianin Ka ka pui lo hi a sang pawhin ka hre tlat ti ngaihna ka nei ni. Ka mar phu kha kan en a 65, 70 kawk ta zet zet mai. Chu chu a damdawi chu min pe ve reng tho maw. Hemi eng nge ni BP hniamna tur te, triglycerides ti hniam tur te deng ang kan thiam ang kan ti vek ta a ni. Vin lawk pawh khan doctor siam a, doctor pawh khan mahni zinga doctor nen pawh kan inbia. Siam a mak lutuk 70, 75 te kai tawh ni aw ka ti. Pulse. Pulse kha 40 pel thei lo kha. Chu chu khawi tang khan khawi tang khan nge a lo phut ran leh tak kha kan hre bik dawn lo ni. Chu chu tun tun first August hian kar leh zir tawp hian MS te chuan call tarin kan ti leng a. Tah chuan kan test vek vek a a tul a tul lo kan en dawn a ni ti ta a ni. Chu chu ka date hman a thaw ṭan a first first August chu kan en anga tun ka sawi duh chu Pathian tun tum hi kan sawi leh duh chu Pathian hian keimah hi ka naupan lai ṭang tawh hian kan sual chung chung pawh a vanlal Pathian hriat reng ka ni lo nia khawvela ka tlan speed breaker min dah ve a ni. Pathian hian engemaw ti turin Min duh ni. Min duh ve tlat si a. Kei lah khan rin lo deuh. Kei lah khan no no lalpa no lawkin a ka ti a. Guwahati ka dam lai phei 2006 phei ka chu maw ka pum a chuan Pathian nen inhriat tawh loh ka dil a. Lalpa a nin awm em mai. Khawvelah kan tlan ve dawn a speed breaker i dah leh thin a. Chuan inhre lo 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 mai a. Nang nang hre lo. Ringtu ni lo mi dik kal tun tam hmel ve tlat ka khawhar bik dawn lo maw a nawi ber ka ni bik dawn lo ka ti Pathian khan mi han bawl mi han ti fiam thu ta ni hnih chhung Pathian min kalsan ang ka hriat ka hre ta ni ka khawhar rap thlak ka tan khawvel khan awmzia nei tawh lo khawhar na chang hre ve ni maw ka khua ka har ngawih ngawih che chak awm lo life kha meaningless tawp Pathian in min ti dan chu maw chulai chuan ka sawi vak ang a sawi ta chu. Khanna para kan awm a, sang deuh min thlauhpui a, khu khu nang mai nei leng hre thei ang a ti, hre thei e ka ti. Chuan Guwahati lam tawk vel khan min thlah san pui le ni, i inhmu thiam ang ti hmu thei tawh lo ka ti a, ngawrh North East lam kawp in thlawk sang ang aw a ti. Lalpa hmel kha nawt tul lo. Ka hoh zia, ka lo chapo ve ringawt zia engmah ni si lo a, engemaw ve riau ni a nangmah pawh cho Lalpa nangmah pawh cho ang ka lo in Lehkha ka thiam lo a ni. Tul te vak vak tawh lo, min dah let leh rawh ka ti nge. Min dah let ta a ni. Chuan ka tawngtai ve ngar ngar a ni chuan Lalpa ka lo thiam lo a ni chuti ka ti ni ka ti. Pathian fiamthu duh zia leh min hmangaih zia kha ka ti. Min admit leh mai ta lo chuan no i duh hun a i chhuak a, chhuah i dil a, i duh duh hun a luh leh kha chi tawh lo. Chuvangin piangthar tha deuh. Pathian be pawp thin a i ngaih pun la, chu chuanin a dilpui che chuan kan ngaihtuah ang a ti ta a ni. Chu kan Pathian kan communicate dan kha bun asin. Tah chuan kan nu hi ka bia nu Pu Sailo Thanga Sailo kha DDG Doordarshan thawk kha awm lai nia. Ka pa ka ring a maw Mizo piangthar Mizo kohhran upa in piangthar pawl tha pawl ning awk a thei Mizo ning maw. Chuan Pu Sailo kha phone a lunch lunch break ah a rawn kal chhan a min lo ṭawngṭai rawh se ka ti. A rawn kal chu Pu Sailo lah kha mak lutuk pat khami ṭum khan Pathian in thlarau thing in ka hruai nen hriat a engmaw ka ṭawngṭai na tur chhan a ti ang. Ka hria a nia fa ropui ve. Pathian in chuti em chu ni maw hmangaih che Pathian hian kalsan daih tur che nia chutiang admission re-admission a phal leh dawn ni chuan lo lam ka dil sak em em che ti ta. A ṭawngṭai a a ṭap nasa lutuk bawk a ṭap a ni. Tah chuan min admit lut leh ang a ni ta ni chu. Chuan chumi hnu chuan ka kal ka kal chho Pathian hian rei tak atang tawh khan he khawvela min dah chhan ah hian min a hruai lut lo ka ti a ni. Mining engineer kan nia kan thawk kual a, ti kual ti kual ti kual a. Pathian hian he khawvel atan hian he min dah chhan ah hian Mizoram leh hnam bik nge ka hre lo a, enge ka hre lo a. Tih tur nei min siam a. A tawp i ka thleng lo. Aw, ka actual position tura kha min la nih tir lo in ka hria ni. Chu chu enge ning ka hre lo mahse tun hnai chho khan kum khat nge ning awk kum hi ka hre lo. Ka nu mawngah hian Pathian min rawn tlat kat leh a ni. Rawn hruai leh a kawr var a ha a, kei pawh kawr var ka ha. Le. I hna tu kan dawn chak peng chu ti ta ni. Ka tho ve mai a, ka zui ve mai a, Lalpa eng nge ka hna tur chu ka ti a, ka la hrilh dawn lo che. An zui phawt rawh, training a ngai. Training a ngai, training a ngai, training tur khan min hruai ni chu. A nuam hi ka ti khawp mai a, ka rilru awm chu. The Governor of Mizoram is pleased to appoint State Sorkar ah hna kan hna kan hmu tawh. ONGC ah India ram chu sawi lo khawvel ah pawh Fortune 500 ah company bon lutuk ah hna kan hmu tawh. Government of India ah hna kan hmu tawh. Chu bak ah chuan min petu te kha State Sorkar, ONGC, company bon lutuk, Central Sorkar. Governor of Mizoram, President of India is pleased to appoint kan ni maw? Mahse tun ṭunga mi appointment min petu chu Pathian ni ta. A bun dan kha ka hrethiam ta chu. Chuan ka rilru te te chuan eng hna nge min pek dawn ka zawt a min hrilh duh si lo. Chief Engineer nge, Peon nge, ek paih nge ka hria tawh lo ni. Mahse chu ka rilru ah chuan Pathian in hna min pe a, min petu ropui em a, a hna a chhe thei lo hrim hrim. Chuan tunah hian tawpna ka sawi lo duh lai chu ka ngaihtuah hian rawn thlak chhuak Pathian hian kum sawmruk ka lo ni ve tawh a, tihian Pathian nupui fel tak fa te min pe a, fapa fanu khawvel hi sai vel pangngai a, Mara chu vanram kan kal dawn hian tribal quota ang deuh type a kal ve mai mai ka lo tum ngam chu aw ka ti. Avang chu hei ka nu ten an sawi thin ka hriatah chuan vanramah khian kan dinhmun ang dawn lo a ni. Pathian, he khawvelah chuan chu NHIDC pawn engah mah min ngai lo. Kan CM te pawh engah mah ngai lo. Min palzut tribal kan nin hre lutuk. Tin kan rinawm loh pawh an hre lutuk. Mahse khi lamah khian vanram ah kan kai ve rauh si nga. Kum 50, kum 60, kum 100 dam chhung ni tawh dawn lo a, chatuan a ni dawn a. Kan tribal chhawng tih ka hlau lutuk a ni. Tribal deuh hi kan awm ang a, vanram ah hian mi mi huphurh reng reng chung reng reng kan chatuan kan hmang veng tih ka hlau a ni. Chuan kan sawi ta mai tak chu tawpah chuan vanramah pawh an ruling class a tirtu an tirkah ni lovin a tirtute class ruling class nih ve dan a awm a. Chu chu khawvela investment siam a ngai ta. Chu khawvela investment chu Pu Roland lo ngaithla chiang sela. Khawvel investment a return te chu capital nei lawk ngai a ni. Capital pawisa invest a, pawisa invest a, pawisa bawk a siam leh ta a ni. Chu chu good return a ni ta. Pathian thu a vanram atan investment chu engmah lo ngai lo a, investment a capital ropui ber chu Pathian thu awi. Pathian thu kha awi kha Pathian thu lo awi. Lalpa hei nizanah ka mu a min kai thaw ka van lawm em, vawinia tih tur ka hre miah lo nia, min kaihhruai ngai lo nia. Ka mawl teh mai nia Lalpa hi. Mold me as you want. Aw, mold me as you like. Chu chu aw i thu awi turin ka inpe leh tawp. Tih kha lo lawm em em mai hi lo nia. Aw a bel lei a bel lei ni ngam kha lo pawimawh a. Keini ve thung chu Mizo Kristian a sawi chiah khan kan kal chho a kan kohhran mi em em a. Pathian ṭihna pakhat mah kan nei lo. Aw chuvangin tunah kan sawi kan sawi ram leh hnam kan vei pawh te a siam ṭhatna bul chu Lalpa ṭih kha ni ta a ni. Lalpa ṭih chungin kan ziah kan tih chuan dikna ngainat te, inhmangaih te, sual huat te. Sual huat lai te kha Lalpa chu sual huat a ni. Chuvangin sual haw si lovin Pathian hnaih thei lova, Kohhran program atangin Pathian hnenah return a claim thei lova, a return claim na kha chu Lalpa thu ang zel a kal kha a ni ta a ni. Chuan kha Lalpa thu ang a kal kha Kan inzirtir ngai. Chumi lamah chuan kan lut dawn a ni mai thei ka hre lo. Aw chumi chumi chu aw chumi chu awm chumi chu tuna ka natna ina min kaihhruai chu ni ta. Technically chuan ka ngai. Ka chawi pawh tui ngai a, ka hlim pawh ka hlim ngai a, fitness pawh ngai thung ka hria. Mahse kar hmasa thawh tan tlai hma kha chuan Ka lung tha lo ka lo hre lo. Chuan chuan ka lung tha lo ka hre tawh a, chuti chung chuan Pathian ka hnaih thung ta a ni. Chu harsatna lung that lohna chu Pathian malsawmna. A lawmawm e.